Nizan lamah khan kan crusade kan hawnna ah thupuan bungthum chang khat na thu kan zir a. A la laklawh em mai a, hei Pathian thu hi laklawh lai riau hi a awm a. Chang thum thleng hianin thu pakhat a keng chho deuh hlek a. Chuvang chuan zaninah pawhin chang hnihna hi zir leh phawt mai la. Natu zana rem leh chang thum nei kan zir leng a, tichuan chumi zawh lam te chuan ei thupui hran deuh hlekah te pawh luh chhoh tum ta ila, Pathianin rem a tia kan speed a thak palh hlauh leh chang hnihna leh chang thumna pawh hi kan sawi zo hman mai thei a ni. Thupuan bung thum chang khatna atangin Pathian thu a laklawh loh zawk nan chang thumna zawin Pathian thu kan chhiar ang a, Pathian thui ngaithla ang u. Tin, Sardis khua Kohan ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh, Pathian thlarau pasarih leh arsi pasarih neia khan heng thu hi a sawi a ni. I thil tihzia te ka hria, thi reng sia nung hming i put hi. Inveng la, i thil la neih thi lek lek te chu tinung leh rawh. I thil tih te reng ka Pathian mit tlung zovin ka hmu si lo. Thleng hi ni phawt rawh se. A thu kan chhiar Kohan ho tan Lalpan malsawm rawh se. Amen. Malsawmna dilin Pathian hmai tawngtai leh ang u. Lal ropui ber vana awm chatuana danglam ngai lo. Kan Pathian nung engkim ti thei. Nang chu chhuan zawng zawng chenah kan awm nei ni a. Tlangte leh tuifinriat te pawh din chhuah hma daihin Pathian i ni tawh a. Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi i ta vek a ni. Ni te, thla te, arsi te hial pawhin An enna in nang chuan fak che a. Hringhnah leh par mawi zawng zawng pawhin an mawina in an fak che a. Hram thiam chi tinreng te pawhin Lalpa, nang chu zaiin an chawi mawi mup mup thin che a ni. Chutiang khawpa Pathian ropui leh thil ti thei ber Pathian ni si a chu. Keini i laka hel fo thin te pawhin kan duh hun huna kan koh ei thei a, inngaihtlawm a inhnuh hniam avangin lawmthu kan hrilh a chi. Khawtlang, ram tan, kohhran tan mi tangkai zawk te chatuan ram an pan tawh hnuah Keini hi Lalpa leiah minung zingah min la damtir ve tlat avangin lawmthu kan hrilh a che. I khawngaihna a zarah i rawngbawltu-ah mi fel chauh te pawh i thlang lo a, mi tling lo leh Lalpa mi bawrhsawm zawk te, natna chhe takina a tlak buak thleng te pawhin min sit lo a. Zanin thlenga chanchin tha hril rawngbâwl hna min la thawhtir phal ve avangin lawmthu kan hrilh a che. Hei thalaiin crusade kan nei mek. Keini hi Lalpa dang thler khawpin au mah ila, inrawlh loh chuan engmah ni lo. Chuvangin zaninah hian kan ngaih che zual a. Nangmah zawk Zion ropuina Lalpa, boral min zawng chhuaktu khan he crusade chhung hian thinlung sual kalh a tharin rawn hawng leh ang che. Min hmangaihtu Lalpa zanin i thu kan zir tur te pawh chung hmanrua tana min hmansak zel turin Isua hmingin i khawngaihna i hnenah kan dil e. Amen. Ni minah nizanah khan thupuan bungthum chang khat zira vawiinah hian hmeichhe pakhat hetlaia kan bial hruaitute hian hei keini hi tun hma kha chuan mi inah kan thleng thin a. Khawpui lian zawk erawh chuan Aizawlah te Kohhran lian zawkah te chuan. Mikhual room leh choka te hran ten an nei a, saw Mission veng te, Khatla te, Zarkawt te rawng kan bawlin thlen inah kan thleng lo hrim hrim a, min riahkhawm tir tawp a hunah catering an ko mai a, tichuan mikhual te midang ti hnawk lovin min siam thin a. Marawh chu Kohhran hausak dan te inchen lo a, tichuan keini team hi A sawi a mawi lo pawh anianga midangte tana hriat chian hi tha a, 2006 ah ka cancer an zai hlauh mai a, tichuan a la tam vak lo avangin stage a la san lo avangin i chemotherapy pawh engmah kan ti lo a, ka dam amaw ka intih lai khan Cancer te sawi sawi hi kei ka duh ve lo a, chumi tum pawh chuan mizaitu Doctor Bizetan kan paih tha e tih avangin ka pa leh upa ei chhi zo lian a leh Doctor Bizeta chauhin ka cancer kan hria a ni. Sawi sawi hi a damna pawh ni lo a, hmeichhe na nei ang mai chu chuan na tih reng mai hi ka peih zawng hi a ni lo a. Tin ka inkhawnghaih tak tak tawh lo a mihring hi maw? Chuvang chuan ka sawi miah lo anga tumah pawn ka pa hrilh lo bawk la kan inti a, ka sawi miah lo a ni pulpit ah vawi khat mah. Maru chu 2014 ah aw ring deuh hlekin min chhang ta la. 2014 ah khan ka Cancer kha a lo nasa leh ta sia, an han en leh a zai a ngai leh ta. Tah chuanin a lo tam tak si ah chuan chemo te lak a ngai ta a, kan inkhai kawng khaw lo zo ta vek mai a, mam mul mai a ni. Tichuan Synod Revival Speakers nih zel te pawh hi kan tan a buaithlak ta a. A chhan chu thlen inah kan han thleng a, Mizoram kan induhsakna chu Laifa te pawh, Mara ram te pawh, tu pawh kan induhsakna chu Zoramah chuan a mawm tih te, a thlum tih te, a al te kan inhmangaih a, kan inpe thin a. Mikhualte kan thlen inah Arsa an an siam a, vawksa an siam a, bawngsa an siam a, kaikuang an siam a, chak ai engkim an siam a, ka ei duh lo, ka ei duh lo tih vek mai kha mihring thinlunga nuam tawh lo. Chutiang bawkin min duhsaktute tana hrehawm a, chuvang chuan kan hotute bulah a ngawi ro rawng bawl tlak kan ti ta lo ve tiin kan han kal a, amar chu Kohhran hruaitute an fel em mai a, E khaih khaih pu Ngaihawm, chutia tih tur a ni ngai lo, i inthlahrung a nih kha. I sawi zel mai dawn alawm, hei cancer patient i ni tawh a, i naihawm mai mai chuan i thi vat ang. Chuvangin chanchin tha i puan zel a ngai a ni. Kohhranah in kal dawnah in hrilh ang a, hei chutiang khatiang chu kan ni a tiin Kohhran committee in dil ang a, Kohhran pangngai chuan an phal vek ang. Amar chu lo phal lo an awm pawhin Lal Isua vanga i tuarna a ni maiah ngai ila, Speaker hi chu i nia la ngai a ni. Kan hotuten an ti ta tlat si a, chuvang chu show kan inbawl hran a ni. Kan rawn phone a, hei kan hruaitute tirah chuan inbawl hran a rem ang em kan rawn ti a, Phone a ni sia an niin a rem hmel loh an rawn ti ta mai a, eheu kan tia Synod Revival Office ah rang takin kan tlan lut nghal a, hei hetiang hi a ni tlat mai tia Rev. Rolungmuana Mizoram Synod Revival Director bulah tichuan a ni pawhin e khai tunah hian i zunthlum engzat nge A ti a, kan han en zung zung a, Synod Office-ah 480. Engtin nge kan tih dawn Pu Ngaihawm, midang kal mai turin kan ti dawn emi? Tia a, Krista vanga i tuarna in ti bawk si a, tin Lai fate zingah hian rawn ka bawl zeuh zeuh a an hla, Mui laki um mi a kan kham chang tih te kha Ka thinlung a na lian em em mai tiang kut kan beng thep thep mai a, bualpui an zi ah khan ka thang that zungza lai Hallelujah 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 Amen an ti dup dup mai kha ka mitthla a awm a, eng pawh ni se telephone a sawi kan ni a. Tin, min ruaitute Kohhran pui an ni dawn lo a, KTP programme a nia. Telephone-a kan inbiak bak hi kan va phei ang a, an upate bulah kan sawi ang a. Tin, ka va kal fo a Lawngtlai hi kan tihna tur hi Kohhran pui tak mai an ni a. Chuvang chuan information that vak loh vang a nih ka ring e. Ka ti a, kan lo phei ta hei kan upate bulah kan han report chu zahthlak khawpin an lo fel a, e chutiang a ni tih kan lo hre lo reng reng alawm. Chutiang a nih te chuan a har lo reng reng pu ngaihawm an ti a, tah chuan kan inbawl hran a ni. Tah chuan hei an fel hlawm khawp mai a, nu ho ten bai te min rawn suh a, Helai lawkah hian khan i chin a tawngtai. Kan upa te hian awm a, an nu lah chuan bai a thiam phian mai a, hei te ka rawn bai leh a hi a rawn ti a, min rawn pe reng mai a. Tichuan Kohhran Catrepi ten an rawn dah a, kan lo siam a, hmeichhe pakhat a hming ka hre mai ta lo a, hei hi fel deuh maiin min vil titih deuh bawk a, hei vawi hnih lai chu chawhmeh pawh min rawn siam ta a, kan siam thiam ve tho na chungin kan thiam loh palh an hlau a niang. Vawiinah pawh Para nen an va bazar a, hei hmeh ang reng mang e aw hei a, sawi rem dan te awm mai lo mawn le te kan ti deuh a. Tlaiah chuan chumi nu la ina a thusawi ka lawm em em na chu i sermon hi office ah kan review a, Kan thiante pawn an sawi a, a ti a ni. Chu chu crusade hlawkna a ni. Chuvang chuan kan sermon i thu dawn leh i ngaihthlak te kha hre reng la, next, pawm la, sim rawh, a ti a ni. Chuvang chuan uluk deuhin Pathian thui kan zir zel dawn a ni. Chuan kan hlawkpui dawn a ni. Ni, nizana kan lo zir tawhah chuan Pathian thlarau pasarih leh arsi pasarih neian Sardis khaw hnenah, Hei, Sardis, i thil tihzia te ka hria. Chutiang bawk chuan zanina Laifate zawng zawng, kan awmdan zawng zawng hi Lalpana hmu a hre vek. Kan nu leh pa kan bum thei, kan fanu kan fapa kan bum thei, kan chhungte kan bum thei. Isua erawh chuan kan awm dan a hria. Ram roreltuten mipui min bum thei. Mipuiin ram roreltute kan bum thei. Speaker-in ka team-te ka bum thei. Ka team-te pawh hian an speakers min bum thei. Amaherawh chu lei leh van lal kan van Pathian chu bum thei a ni lo. Aman engkimah min hria e. Kan thu leh kan ding kan kal zawng zawng Lalpan a hmu vek. Mami, urlawk zana in awm dan Lalpan a hria maw? Lunglei rawt a in awm dan Lalpan a hria. Kan Pathian hian hmuh lo a nei lo, hriat lo a nei lo, nizanah kan zir a. A thi reng sia, nung anga lan phet a tum a, Lal Isuan a duh lo a ni. He he hei! Enga ka te khat i angai awm a, i thi reng sia, he nung anga lan phet i tum, kei chu ka ti thin. Chanchin tha ka hril vek vek a nih chuan a der ka peih lo maw. Pulpit a ka in en leh te hian maw ka thusawi lai ka en te hian ka zak deuh thin. Saw ti lo sawn a sawi theih lo va mawn le ka ti thin maw. Ka pa pawhin ngaihpuiin ang chu zawng zawng hian thu i sawi a, i hah lutuk ang a ti thin a. Tun hma chu mawi te pawh ka tum ve alawm, ka zir nasa lutuk. Synod preacher thlengin lehkha thiam lo zir theih zawng zawng te hi chu maw Bible ah ka zir vek. Zoram a zir theih, Shillong a zir theih, tin pulpit chezia zawng zawng te ka zir nasa lutuk. Action zawng zawng a hui khawm a tih tur a ni lo tih thlengin ka zir vek. Tuman a hui khawm a tih loh tur maw? A hui khawm a tih tur a ni tih te. Tin, Nicky Cruz Isuan a hmangaih che han tih ang chi te maw? Darthlalangah ka zir nasa a ni. Nicky Cruz Isuan a hmangaih che an ti. Ai, kut zung chalin mipui kawh loh tur an ti a. Nicky Cruz Isuan a hmangaih che. Tih te. Nicky Isuan ka zir nasa lutuk. Sermon reng reng chu dawlaia lak tur a nia, a chang leh a sang tur a nia, a chang leh a hniam leh ang. Chung thleng chuan ka zir vek, kham phei ut a sawi loh tur. Ti hian kan sawi anga dawlaiin kawngah kan tlan phei anga, tichuan kan chho ngar ngar anga, tlang sang tak atangin kan chhuk leh anga, kawrte kan kan anga, kan chho leh anga, chu chu sermon tih dan tur tih thlengin ka phak tawkin ka zir nasa, a Greek tawng, a Hebrai tawng tih ang reng te. Version hrang hrang ka keu ka hmuh theih chin. Upa lawm zawnga thusawi te chu maw ka thiam hman ropui lutuk ringawt. Mihlim lawm zawnga thusawi, KTP duh zawnga thusawi thiam lutuk keimah tawkah. Marawh chu maw helaia thlarau hriak kha ka paih ka paih ta a, ka inhmu chhuak ta, tunah khang kha ka tum buai peih lo. Pastor tlawn ka tum lo, upa tih lawm ka tum lo, KTP nu ho eh tumah tih lawm ka tum lo, ka chungah Lal Isua lawm chuan chu chu ka duh tawk mai. Lal Isua ka chunga lawm chuan heng ho hi chu an lawm mai dawn. Vanah tuman lawmman min pe dawn lo heng ho hian. Lawmman mi pe tu tur chu vanah Lal Isua awm a ni chu. Chuvang chuan kei chu ka ti tawp tawh mai. Tihian chanchin ralhril turin ka kal a. Ka dam chhungin Kohhranin an phal chuan sawi ka duh. Chuvang chuan Kohhran phal chhung chu kan thi ve a nih pawhin thusawi lai tak law law te hi Kha ti law law kha ni law law se la. Kha ni minah min tawngtai pui ka lawm mang e. Kraws thu chu boral mek te chuan at na ni sin. Ka u te pathum ka rawngbâwl laiin an boral ta. Vawi khat mah ka haw hman lo. Camping laklawh lai vek a ni si a. Ka u te ruang pathum hi pakhat mah ka hmu ve lo. Then chuan em em a ke lal ngaihawm a hi a dik khawp mai mihring chhut dan chuan tuna helai kan lo phei tei maw a har teh asin za kan lo phei hma chiah chawlhni ah dar hnih ah ka nupui pum nal lutukin a awm thut mai a a thlan fim a far zung zung a tingaihna kan hre lo nachhawkna in kan chiu a ngaihna a awm lo. Damdawiinah kan tlanpui a, casualty ah nachhawkna sang zawkin an lo chiu a, haw leh rih phawt mai ro u, engmah hei khum a awm si lo, cabin engmah awm tawh bawk si lo, kan tlanpui leh zanah khan heng hote nen Lalpa kan au a, Lalpa i rawngbâwl turin Mizoram Synod Revival Committee in min tir si a, engtin nge ni dawn? Kan nghak tawp kan nu kha. Tichuan zing kan an harh ta a, Bawihte i pum enge an a la tho thei lo, a na lutuk lo, kal phawt mai rawh u, Kohhran aw chu Pathian aw ni, ka nupuiin an ti a, kan chak lem lo maw? Amaherawh chu Krista hmangaihna chuan min tir si, tih rau rau tawh chuan. Chuvang chuan fanah lawmman a tam mai ni lovin engtinge tih kha hetah khan e lum si lo vawt si lo i lum chang chang avangin chanchin tha hriltute chu an ei hmuh nan Lalpan chanchin tha hi ruat a ni. Chuvang chuan ei hmuhna tham lawh lawhin Pathian thu chu sawi mai tur. Ka ti mai a ni. Van pawh hian mal min sawm asin aw, kan mamawh engkim min pe, team dang kan tluk pha lo mai thei. Amaherawh chu Zoram an motor te hi kan dawng hnem tawh asin. Tunga min pe hnem, min pe hmasa ber kha Government Complex Upa, Upa B Vanlalsawia, Government Complex ah rawng kan bawl a, bike hlir in ka tlan thin tun hma chuan. Upa B Vanlalsawia'n ka huh nasa thin lutuk kha min khawngaih a, ka thlen in pa nia. Gypsy mawi em em mai, hei tah hian kan KTP hruaitu pakhat hian a nei a, ka gypsy ang deuh mai, ka gypsy aia mawi lo hret mai a nei a. Mawi em em an chei hra kha. Chaw kan ei a, Pungaihawm motor te i duh ve lo mi? a ti a, duh ve e. Bike ringawt hian i tlan i tlan a, he ngawi teh kha ti zawng kha chuan ka pu, ka bike hi a hlu teh mai a nia, kohhran min lei ngat a nih hi ka ti a, chu ti chu motor ah hian a zahawm zawk asin, i duh ve lo ami a ti a, duh tho ve duh te chu a leina ka nei hleinem ka ti a, garage ah min hruai chho a, hei hi nei ta che a ti a. Chaw kan e chawi khamah chahbi rawn vawr phei a, hei hi i team te ka pe lo, nangmah bik i rawngbâwl nan hei ka pe ang che a ti a, ti lo duh suh ka ti a, a ti lui ṭâl a, Gypsy mawi em em mai, naia nga pawh ka sen lovin min pe mai a ni. Tichuan rawng kan bâwl leh zel a. Khawnge kha Ramhlun North ah rawn kan bawl a, Upa Van Enga Gasa President ho an upa ropui lutuk ho te nen chuta rawn kan bawl chho zel chu aw ngaw rawh a u atangin sawi ang aw inthlan a zo tawh bawk a. Minister Lian Sailova nau Aizawl ADTO Van Khuman chawiah min sawm a. Bungaiawm Gypsy hian i tlan boh boh zel mai a, i Gypsy lah hi a pa ropui si a. Aizawl mi changkang pui pui te nen upa ho nen in committee a car ah te hian kal zawk la, Gypsy te chu a hnathawh form deuh a, a zahawm lo ka ti, a ti fahran a. E kai ka pu, i motor ho ai hian ka motor hian hna thawk thei zawk. Ka ti a, ani chuan a nih leh car lampang hi i duh miah lo a mi a ti a, mi pek leh ka ring ta tlat mai a, duh e ka ti a, chaw lo ei ta che a ti a, chaw eiah min sawm a, maw Aizawl ADTO Pu Vankhuma sawn Alto sen mawi lutuk mai kha, hei hi Pu Ngaihawm i rawngbâwl nan ka pe ang che. A va han pawi lo mai mai em. Kulikawnah rawn kan bawl a, pahnihin kan keng a, an leng si lo va ka naute. Taxi pahnih thawmhnaw kan phurh tir a, Ofel, Zoram Caring Contractor ropui lutuk. Pu Mawia te inah ka thleng a, I motor ah hian in leng lo va nih hi tiraw ti a nia ka ti a, Bolero te i awt ve tho vem a ti a, awt e ka ti a, in hnuaiah kan chhuk thla a, pathum a lo awm a, i duh ber thlang rawh a ti a, ka thlang leh daih mai a, ka mamawh tinreng mai min neih tir a, a mite tan Lalpan thil tha ui lo reng reng. I lum chuan lum la, i vawh chuan vawt rawh. A der ni lovin maw? A tak takin Lalpa Pathian khian malsawmna a ngah lutuk. Chuvain John Muller a tawngkam te kha mitthla a awm thin a, Rel mamawh khawpa rawng i bawl chuan Lalpan rel a pe mai ang che. Thlawhna mamawh khawpa rawng i bawl chuan Lalpan thlawhna a pe ang che tih hi ka ring tlat. Rel pawh hi maw mamawh ila rawngbâwl nan min pe em em ang. Tunah chuan min pe ngawt pawh ni se a kawng pawh a awm lo hrim hrim a, tih ngaihna a awm lo maw. Chuvang chuan Sardis hnena sawi chu enga ti nge thi reng sia nung hming i put ka pi ti chuan i man thiam em? I lum chuan lum la, i vawh chuan vawt rawh. Chu chu nizana kan zir zawh kha a ni. E, nizan kan bul tanna a ni ta chiah mai khi, Dariat. Tichuan, zanin atang chuan hei lesson thar Pathianin a pe ta a ni. Chang hnihna, inveng la chaih mai a. Chutiang ang invenna chang hre lo, hmanah an lalte chapo em em avanga tlu chhia a, tho leh thei ngai lo, inveng duh bawk si lo. Chheih chheih chheih. Tunah chuan Lal Isuan zir tur thar an mamawh lutuk a pe ta a ni. Khai le, tunah chuan Sardis inveng rawh le, a va pawimawh em? Zoram kan ram zawng zawng hi kan inven a ngai, Laifate kan inven a ngai, invenna tur hi tam a ni aw. He lam hawi te pawhin sawi a ngai em? Kan ram politics hi en ang u le. Kan politician tam ber hi chuan vote bank an duh. Lal leh thuneia rorel, Ram hmangaih piah lamah. Chuvang chuan kan politics te hi a mak a ni aw. Hei kan inthlang zo tawh a, inthlan hma te phei kha chuan fimkhur leh zual a ngai a. Engemaw kan tawng hlek hi a ni lo lo hian an lo sawi chhawng a. Hei khi lama khi khi witness tha deuh cable TV lamin an capture hlauh mai a, ka lawm khawp mai a ni tiang te hi. A hnua en leh theih fimkhur hi ngai tawh tunlai khawvel chu duh lai lai hian cut zung zung mai zel a. Chuvang chuan en chhin teh u, ramri buai chungchang te, mia nileng kan ni hleinem ti ru, Laifa te hi State boundary a nia maw, ram leh ram, ramri reng reng hi a fel tak tak thei hleinem. Amar chu tunah chuan inthlan dawn apiang maiin ball ah ramri te kan hmang a. Politics hrim hrim ah hian Mizo Union atanga vawiin thleng hian ramri buaipui duh tak tak an awm lo. Vai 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 kan han ti an han pawng pawh hlauh lo em em zel a. Vai te hi zawng an tam lutuk cho mai mai chi an ni lo. Vaw hlum vek pawh ni la kan la zat lo ang maw? An tam em vai te chu. Chutah kan in sawi buk a, beih ve kan han tum mai thin hi chu nuih hi za deuh tlat zel a ni. Enga tinge hei hi chhan le ka pi le? Thalai rual te u, thalai pual crusade a nia. Inpualin ka sawi dawn a, he lam chu kan tlai tan tawh tlat mai. Zoram kan inveng duh lo, Laifate kan inveng duh lo. He Bible Pathian thu ai hian changkanna kan um ta tlat mai a ni. Kan Bible ina changkanna min kawhhmuh chu chi tam tak thla a lo pungin leilung hi luah khat ula. In thu thuin awm tir rawh u. Ka sawi nawn leh ang. Chi tam tak thla a lo pungin leilung hi luah khat ula, in thu thuin awm tir rawh u. Chiang em? Tam hi Pathian malsawmna a ni. T-A-M, tam, tam hi Pathian malsawmna a ni. Tunah ten tak takah chuan he kan kohhran hi maw dan zawkim sang thum chuang han ni mai la maw kan biakin te hi Aizawl biakin lian pui pui ang te saw ni se la saw kan biakinah sawn tunah sawn Republic biakinah nakumah Synod kan thleng dawn a biakin chhung thutna zawngah hian Republic biakinah sawn kan sak thar hi kan upa ten in hmu ang a Thutna pakhat mah rem belh lovin mi sangkhat leh zanga kan leng a ni. A va han pawi lo em? Tichuan pawn hei a hul hliap hi a hranpa zar ngai lovin tuna intiang deuh hian chung zawng zawng te nen phei chuan kan va han leng tam lutuk em? Chu chuvang chuan maw Republic Kohhran a lawi ve ringawt te saw a hahdam a nuam asin. Chuvangin tam hi chu a zahawm a nia. Democracy ram kan nih chhung chuan a tam apiang kan aw lian a ni mai. MP te hi maw 34 han nei ve ila. An ngawi reng bik nang. Tunah kan MP te maw kan han vau kan han vau a, tawng ngaihna a awm hleinem, an dip vek a lo awm maw. Tanpuitu tur pawn nei hleinem, nang pawh chu awm mah la, tawng mah la, engah man ngai lo ang, Bethie, Bethie, Bethie an ti mai ang maw. Kan tlem lutuk a, kei chu. Synod kan ti fo tih ang hei kan inpalai tawn vek a, a hrang kan ni chuang lo a. Social Front ina kan zir chiannaah chuan sangkhat zakua 96 atang khan Zorama cheng Zofa te hi kan piang pung tawh lo. Amar chu ngatinge kan tam tulh tulh lawih si? Tichuan a chhan inhrethiam mai em? Chawngte lam an lut hum hum a, Mamit thlang lam atangin Tripura atangin rawn tlan chho hum hum bawk a. Tichuan, Zoramah reilo te an awm a, vote an nei ve leh zel a, kan ram politician ten an dang tha duh bawk si lo a. Vote bank khan duh ber a ni si a, en rawh. Keini chu maw kan chhungkua hi kan tam a, Pathian zarah ka pa te unau ringawt pawh hi 15 an nia, a fa nei tlem ber hi ka pa nia, ka keini unau hi kan tlem a, pariat lek kan nia. Republic changkan hma sawn kan tleirawl lai chuan maw water connection hi nei bar an awm lo. Tungai kha Pu Thansanga na nei a ni mai a, a mar a nei leh bawk ang a. Chu bak chu nei an awm lo. Treasury chuan black top tawh a, khi Republic thla hian la black top lo hrim hrim a, tawlai lir kan khalh thin a tih lai chuan. Tah chuan eng nge i sawi chhan kha? Tui kang kan nghak thin. He lama tui kang nghah hi awm veng chu maw? Tui kang kan nghak thin a ni. VC tlang ava rawn ava vawi khat chu tui kang nghahna ah mi pakhatin ṭin hnih bak ken a rem lo an rawn ti a. Tui kan nei tlem sia ka pan a duh miah lo. Mai mai a, kan chhungin ka lang u ti ta mai a. Kan chhungin ṭin hnih theuh kan keng ta a. Ai ai ai, kan hnunga awm an huphurh teh mai asin. Chutah kan thal zo a, ka nu leh ka pa ho va, kan han kawt haw tluar tluar mai chu. Mikhual hovin kan hna tlang a maw te an ti vel maw le? A va han nuam mai mai e! Inthlan dawn apiang hian house to house campaign a theih lai te khan in a lo kal reng reng hian Pu Ngaiawm in colony hi lo tang deuh ro aw. Tichuan kan unau pariat ah hian maw kei hi ka la nei tlem rih kan inneihna a la rei lo a. Tichuan kan unau pariatah hian kei tih lova nei tlem ber hi tunge niang? Ko Zamtei niang a, Ko Zamtei te hian pakua an nia. Ko Muanpuia te phei chu 60 lai an nia. Tunah hian kan fate ringawt sipai atang lai, tun atang mek hi pakua an awm a, tlangval thap. Mahsin an lo haw khawm ve thin a maw? Vawi kan in bulah sawn eng anga zu rui pawh ni sela an intibuai khat khawp kan kawtah chuan a chhan chu maw kan tam tlat alawm. Vawi khat pawh ka inkhawm bang khan lo inpawt laih laih a ni. Bible hi ka keng a, E! Helai kan kawt velah hian buai ka rem ti lo a nia ka ti a, Palianpui sam hi tawn ngawh mai a. I pawr a lo rawn ti a, rawn chhuk tla tuh tur mai a, Ekhai a, Bible a hem pawp a ngai ang a ka ti hman a. Tah chuan, Ekhai ka pu pawr lo e, amarawh chu min hre chiang lo a ni maithei, min hre chiang lang chuan kha tawngkam kha i hmang lo tur a nia. JC kan vung em em lai kha ni leh nghal a, ka tia ti pawr pawr kha ka thiante ka phone anga savawm bawm a khung mai tur kha a nia. Tah chuan. Pawr lo, pawr lo, mahsela helaiah hian buaina kan nei ve ngai lo a, kan duh lo. Veng dangin ni leh nghal a, chuvangin inthiar fihlim thuai zawk ro u. Ka ti chung chung khan, I pawr a nih kha, ti a ti a. A, ka pawr lo. Tin, lo pawr palh pawh ni la, hei Bible ka keng a, ka zu dah phawt ange ka ti a. Tah chuan ka zu dah ta. Kan fate Eric-a te hovin an unau pakuain sikri an lo ai thap mai a. Mate, Tlaiah kawngkawiah khian palian pui mai sam tawn pawr deuh mai a awm a, in unau khan han piai lawk teh u ka ti a, an zuang tho hreuh mai a, an han piai a niang, ka han kal leh chuan maw a lo awm tawh lo reng reng mai a ni, a pawr tawh lo khawp mai. Enge ni sawi chhan kha speaker tam hi tha em asin. Kan inneih dawn ta a, bialtu pastor kha ka zu kal a, i kuta inneih hi ka hreh a ni lo. Amarawh chu hei, kum 44 te kan ni ve tawh a, nupui kan nei har si a. Mizoram Synod Moderator hian min suih sela ka duh a. Chuvang chuan bial khat pastor ka zah viau chung che in, nang pawn min hrethiam lah khawngaih takin Moderator hi ka be zawk ta mai a nia ka ti a. Nia ka lo hria, ka suih chak teh lul cheu nen pu Ngaihawm a ti a. Mahse khati chen kan tlangval ve a, bial khat lekin a insuih tir a kha ka duh lutuk lem lo a. Tichuan Synod Moderator in min kut suih ta. Chuta kan veng biakina a thuchah chu fa tam tak nei turin min fuih a ni. Ka rilru a vei reng a. Joint reception kan nei leh a, Tah chuan joint reception ah chuan Upa Ke Saibela'n thu a sawi a, fanga turin min fuih leh a, ka rilru awm sa vek a nia. Kan inah ka pain hun a hmang leh a, fanga turin min fuih leh a, umm nei pep pep ila an mai lawm ka ti a, ka rilru in fanga hle hi ka tum a ni. A nu team leh a pa team an inkhel tih te hi ka duh em em a ni. Marawh chu duh ang ngawt chu lo ni thei lo a, pakhatna an zai ta phawt mai a, pawi khawp mai a. Tichuan pahnihna ah zai a ngai tawh lo mai thei an ti a, an zai leh ta a ni. Tichuan ka mang ang lutuk chuan Doctor Remmawia hnenah, Pu Remmawi, Pariat tal i zai thei ang tiraw ka ti a, enga a ti ta mai a. Kan Zoram doctor hian pariat pawn zai ngam dawn lo a ang deuh tlat mai a. Tunah lah hian hei kan nu hi thau lutuk a, rungmal ang mai a nia. Chuvang chuan kan zai ngam rih lo Pu Ngaihawm, fa hi pai rih suh u an ti leh si a. Ka mangang em em a, engtin nge ni le kan intih cher ang ka ti a, uak rawh u an ti ta. Truck shoot kan lei a, kan nu chu ka uak pui thin a, a chaw ei a tui tual tual mai si a, tih ngaihna a awm leh bawk si lo. Hei tunah hian pat dam lo va, a rawn dam lo cher deuh turah ngai ila, Pathianin a ti dam turah ngai ila, a thau zawng nit lovin maw le. Ngange chu chui sawi chhan kha nawmsak kan duh lutuk a, kan ram hian kan inthlah pung duh si lo a. Lehlamah chuan kan chhehvel state mihring tam zia hian chhut chhin teh u. Bangladesh tam zia te chu kan hria tir u. Helai hnai te Tripura ram te pawh kan hre vek tir u. Mihring An population kan hrethiam vek. An ni ve thung chuan maw family planning, birth control an buaipui ve loh hi. Khawnge kha hei heta tanga hnai te hi lawm mask hi kan hmanna ka lunghau ka ah mask kan zu hmang alawm. Kohhran rorel hi chu tha khawp mai a, lunghau ka ah khan min rawn sawm sia. Nat der mai hi chak awm lutuk ringawt mai a ni. He mi chhim bial Bru Convention ah khan Zawlpuia Pastor bial 23 khanin min ruai sia, AS in min ko phei sia, Rev. Nghaktea khan. Khatarang khan Bru ho hian min hre ta phian mai a. Rawngbâwl chuan duh ve leh hian Pu Ngaihawma, Pu Ngaihawma an ti zel mai si a. Lunghau ka chuan min rawn sawm ta lo. A va han tul ber lo em. Chutah an rawn sawi phei chu an tirh koh khan nikuma mask kan hmanna cheng sang ruk kan la ba a, chu te pawh min rawn ngaihtuah ula an la ti leh nghal a. A va mang an thlak e aw. College venga rawn kan bawl lai a nia. College vengah vawi khat kan sawi a, Kohan hmeichhe lam te pawn ṭan la u la, hei Kohan pui tanah chuan heng thil te tham chu tih chi a ni lo va. Chuvang chuan College veng nu ho te ka ngen cheu a ni. Sermon zawhah pawnah min lo chi bai a Secretary in i sawi khan kan han committee zawk a, an Christmas ba chu kan lo rulh sak ange an ti a, cheng sang ruk leh za min ken phei tir a. Mask kan han hmang dawn a maw? Tah chuan buaithlak leh ta tlat. A sawi tam lo tiangin lo zu hrilh leng a hrehawm an ti palh ange a, hmelhriat te in lo neih tak in ti rawh u. Mi kan han inkhawm a mask dawnah paruk an inkhawm a, ka tawng an la let zui leh ta nghal a, a va han mang an thlak e aw. Ngati ngei sawi chhan kha e e e ngaithla chhin teh. Anni te chuan maw birth control an buaipui lo. Naupang an ngah an ngah zia mai chu luiah ka hruai lo. Luia kal duh zawng sweet leh biscuit ka lei vek ang cheu ka ti a. Ai, primary rual ringawt naupang kha maw 73 in min zui a nih chu mawle. A va mak e! An hmeichhia te saw maw baby machine an ni ringawt. A hman apiang hian rai a ni ringawt mai a ni. Pung chak ropui si. Duhtawk teh ang ti khan in hrethiam em aw thalai ten Chawngte ah va kal chhin teh u le. Birth control ah an buai ve lo. Democracy awmzia an hre tlat, politics ah an thang harh tlat, an ham thatna tur engkim an hria. Zoram map hi ziah that miah loin a ngaiin a awm reng ang a. Amaherawhchu ram neitute hian kan ta kan ti reng thei ang em? Chuvangin Zoram in veng rawh! Zoram in veng rawh! Tunah ngei pawh hei lai rama rawngbâwl kan nia, entir kei chu Mara te khi pui ka ti asin. Mara ramah chuan namen lovin camping chhawng 13 kan han nei alawm. Kan hlim a kan hlim zia chu sawi teh chiam a ngai lo, zawt mai rawh u. Hallelujah chhazaw bei pa tih feel ah siaha vai pi feel ah khian khi khian khuh tawp mai a. Chuta kan han kem a feel khat tlat in Hallelujah chhazaw bei pa tih kan sa phei chu kan khuang te pu lawm lutuk bangah lawn daih mai hrim maw? Kan hlim teh asin. A tir lamah chuan ka mang ang khawp. Lal tawngtaina hetah hei kan zir mek a, kan la thiam lo a. Chu lam chu thiam loh thei ni lo. Bazar zawng zawngah pawh an hnam an zahpui lo. Tawng an hmang vek a. A tam a, hei mapua varali ta pa. Na mau za che maw se, na khi na ra vawt lo maw se, na khau pa varali ta ma haw ta tho maw se, kan ti rual thup thup mai ni. Nuam lutuk. A tirah hian ka thiam lo ka nui za tep thin. Vanram kan thlen hun chuan inchhun i ropui chu kan lawm em em ang tih kan sa phei chu nui loh theih loh. Vara ei ma tlo tlin a, chara no na pahnih ei ma lio kan ti daih zel a, mang an thlak em em mai a ni. Amaherawhchu chu pipi thawlna te pawh hi phei te an tang hlawm em mai a, an politician pa ropui tak tak ho kha kan ti chho zel a, Lalpan hna thawk chho ta kan Synod Executive Secretary mai ni loin Moderator hovin an rawn tlan phei ta hial a, Rev. K. Lalungmuana, Palungmuana te, Mama in thawm a va mawi em? Kut thingin min chibai a. Rev. Lalrinnunga an pastor a nia, Sanghnih kum kha a nia, PR Hmuaka an pro pastor a ni thung a, mithiam ropui lutuk. Engei sawi chhan kha kan tlai palh ange, thalai rual teh u. Lai fate i inthlah pung ngam ang u. Ka pi, in retheihna chhan kha tak takah chuan maw nangmahni nawmsak in duh vang alawm. Mipa chu a paitu kan ni ve lo va, eng eng emaw chhuan lam in nei a, ka euh a na tih mai mai te. Enge i euh chu ni reng reng maw? A paitu kan ni ve si lo va. Ka hrilh ang che ka pi in retheihna chhan kha maw? Helam lo hawi teh. I fanu IAS tur a lo chhuak thei lo alawm. In ping daih a tin lawm maw? I fapa MPS tur a lo chhuak thei lo alawm. Chuvang chuan Zoram fimkhur rawh. Lai fate u, in veng rawh u. Tun ang zela kan kal a nih chuan kan hma bak hi ropui vak lo. Duh tawk tih ang u a, helam kan sawi lutuk chuanin phone kan dawng hnem leh lutuk palh ange. In veng rawh, kan thih hun tur kan hre lo, kan ti leh ang. Rei tawh viau em? Engtikah mawiin kan la thi dawn? Hei chu kan zep lo, kan hre vek. Mahse la kan hlau vak lo thih te hi. Mahse dawt leh invenna tur chu maw kan eng a maw ti lai theuh hi kan la thi dawn a ni. Chei le, in ngaihtuah ngai em? Kei chu tun hma khan ka thusawi lai tak hi thih ka duh ka ti thin a, ka duh tawh miah lo hei pawh hi. Tuna kan Synod Moderator elect Rev. Lalchangliana a ni chair ah thu a, ka inthu ka sawi a. Khawpui hi ri dur dur mai a, hei zan in ri lo hlauh a zia awm deuh ang chu maw. Trek in tlai pin type ka hmang kha, ka sawi laklawh lai tak hian tlai hi a rawn deng keh vek mai ni. A rin a rin zia chu maw tian ka awm hman hlauh te kha ania taiah khan ti khan tian bet phei se lang chuan maw zalina heta ding tur hi ka awm tawh dawn lo reng reng. A ring bawk a chairman pawh maw pawn a chhuak hman daih a ni maw. Pastor te pawh hian maw thi hin lo hlau ve tho tih hi a chiang tlat mai a ni. Huaisen vak chi pawh kha ni lo reng a. Tichuan ka tawng thei lo, thi ang khan ka awm ta a ni kei pawh kha pulpit ah. Rapthlak asin aw, tarang chuan maw pulpit a thih tih hi ka duh tawh reng reng lo ringawt mai a ni. Thusawi lai taka thih tih te pawh hi enge pu ngaihawm i sawi chhan kha ka pi i la thi dawn a nia, mihlim a nia, kan kohhran mihlim a nia, a thiannu a rel laklawh lai tak a lungphu chawl te hian ti ang a, a mawi lo hle dawn a ni. Kan enga maw ti lai theuh hi kan la boral dawn, Mami, mi pa a ngaizawng a, mi pa nena an len dun lai takin kham an tlan thla an thi dun. Khai khai khai, chhungte tan a va hrehawm dawn em? Kan engamaw ti lai theuh kan la bo kan la boral dawn. Thalai hruaitu a ni a, a da fel chiah a, a thi ti hian ti ang a. Kan engamaw ti lai theuh hi kan la boral dawn, kan la thi dawn, inveng rawh Sardis e, sawi tur a van tam tiro. Hiv positive aids natna in kan ram a run mek. Heng hi kei lehlam a ka lawm ang reng a. A kaina chance ber chu zep thu a cheng lo, mipat hmeichhiatna pakhat. Chu chu khawvel puma a kaina lian ber, a dawt leh syringe thianghlim lo. Chuvang chuan maw? Thalai Pathian ngaihsak tan a hlauhawm vak lo, inchhuih khut a kai chi a ni lo maw? Fellowship na kai chi mai mai a ni lo, mi awm tha duh lo. Chuvang chuan tunah hian le inveng rawh mami, Ngawruah Hosu aw, zanin chu sawi law law teh ang u, crusade lai a ni bawk a. Mikhual lawm deuh an ti kha khawi ber hi nge? Ngaihtuah chhin teh u, IB a duh hun hun a ko mai theih te kan awm em? Inveng rawh. A invenna CD te an sem a, amaherawh chu CD ka sawi mawi lo lam ni lovin CD zawng zawng hi a him lo ang tih hlauhawm deuh asin. Company tha leh tha lo a awm zel bawk sia, in veng rawh. Chuvang chuan hrechiang kan inti kan inhrechiang si lo, in veng rawh Sardis. E sawi tur a va tam e. Eirukna, hlemhletna, rukrukna, Zoramah hluar ti rawh u. Tunlaia phen thalaite zingah sum ngah ngah hmel tha. Mate, hei chu drugs ti thin a nia, zu ti thin a nia, i bialpa hi chu mate a tha lo a nia. Ai ka nu, ka siam tha theiin ka ring. A nu leh pa pawn an siam that theih loh kha maw? Nang hmeichhe awm nem hian i siam tha lo vang. A tha sa zawng mai rawh, siam that chawp ni lo ka ka sawi chhan a kun daih mai kha phei chu. Chuvang chuan ngaihtuah chhin teh u, kei chu maw ka awt lo asin, Bible ka chhiar a, kut tling lova lo hausa chu varung ama tui lo awp keu ang a ni ang a, a dam lai ngeiin a faten an hransan ang. Ka ngam lo. Fa pahnih ka nei, Florence Lalthazeli leh Malsawm Dawngkima. Anni nena min pawt hrang tur sum leh pai ka mamawh lo. Ani sawn ka pa min ti duh lo sela, Bawihtei sawn ka pa min ti duh lo ta sela, Ka rilru nat dan tur zia ka ngaihtuah a ni. Kut tling lova lo hausa chu ka sawi nawn leh ang. Varung ama tui lo awp keu ang a ni ang a, a dam lai ngeiin a faten an hransan ang. Nu ho lam aw, Sangal thla hin hria em? Sum leh pai ngahna hi hausakna a ni lo a. Isua nuna neitute hi mi hausa ber an ni. Dam loh tak tak chuan a chiang asin. Thihna hlim kawr ruam kan zawh a, cancer ram hi maw a reh khawp. A tir chuan mi hian min rawn khawngaih a, an lo kal liam liam a, a rei tual tual a, an vang tual tual mai a ni. Chemotherapy kan han la tan ta, lu kawlh hlir mai ho kha kan mu thup mai a. Ka bulah hian pa hausa an khai ve a ni. An hausa, hetia ka sawi ai hian Aizawl mi hausa pui pui chanchin tha zarah an inah ka thleng nasa, Kohhran zarah. Veng tina upa hausa leh lian deuh inah Lal Isua zarah rawngbawltute kan nih ve avangin min dah tlangpui. Aizawlah te, Shillongah te, khawiah pawh mi pangngai inah chutianga hausa ka tih pui pui te aiin sum a ren lo a ni. Ka thlenin te emaw an ropui thin asin. Hetan ka sawi vak zawk dawn a mawn chu aw. Pui tak a ni Laldai lo Pachuau, mahnia boral ta ka va lainat em, Zarkawta ka thlen in hlun a ni. Awfel, Kulikawna ka thlen in hlun an ni. Pu Sangkhuma Khatla ka thlen in te an ni. Pu Hmingtea Electric a ka thlen in a ni. A sawi teuh lo mai ang u aw. Ropui hlawm asin. Chung ai chuan a pui tlat tuna ka sawi tur hi. Khehpuam a hausa a ni. A thih dawnin counselling ah min mamawh hlauh Pathian zara ka va counselling ta hlauh. Keipawh ka chau tho kha mi tum khan. Aw. Cancer patient te hian kan ning lutuk kha pa kha ngati nge kawng a ti zam vek zel Mizoram motor tha ber ber piah lamah phai recondition a tu te pawh khan maw bike lawm in awm em Hartley Davidson nuai 28 man te ar uan te an rawn keng thin mawle ka ti khawp a hausa kha a thi ve dawn tlat. Ka piah piah leh hian an khai alawm, a awi dur dur zel mai a. Tah chuan maw kan hu a ni, a chhan chu a thih kha ring thin a maw, a ro a sem thin a, damdawi inah khan ninawm tak a ni. A thi leh si lo va, kar leh rawn khai leh dawn khan a sem danglam leh thin a, chumi beisei chuan an awm thup mai alawm. A tawpah chuan thih ei speaker pawh ni la maw kei chu zawng zawng a thusawi chi ka nia kan hlau ve tho thih te chu maw kan sawi kan sawi duh lo mai mai alawm maw nupui te thih san daih fate thih san daih kan duh bik hleinem Lalpaina martar form min pek lai a nih loh chuan tah chuan enge thleng ta. Patient ho khan pungah i awm, an in awm em mai, a lo kal leh ngei dawn si a, a inti thu si a. Chuvangin pungah i awm, na deuh hlekin fiam mai teh. Nu pahnih cancer thovin min rawn ti ta, he kai, in tan malsawmna ka ni ang ka pi, he pa in hlau a ni maw? Kan thi vek dawn alawm. Chuvangin ka lo fiam ange ka ti a. Khai chiah hei cancer ah chuan inchhungte pawh cancer an awm ang a, a na ber chu Zema bawkah chuan ramhuai kan ti tawp, bur te reuh te na deuh mai hi a awm a, chu chu na lutuk a, ramhuai kan ti ringawt mai a ni. A dawt leh chu chemotherapy la tawh reng reng chuan a bur te ber dawttu kha sakei kan ti a, a lian ber chu na miah lo thung a, ramhuai an khai tur chiah a khur hluk hluk khan ka va fiam ta a ni. Ngawi teh ka pu, kei hi evangelist ka ni hei min hria a, I ka thusawi te pawh i lo en tawh thu te kha kha min hrilh a YouTube lama mumang hi ka nei thin a, ka mang hi dik thei viau mai a, nizan ka mumangah chuan i lo tlin ta hauh lo mai a, i arpa hlui sen ka hmu piang hian ka mumang hi a dik tlangpui a, nizanah chuan arpa hlui sen ka hmu zo chiah a, Nang hi i lo kal ringawt mai a. Kan ti chiah e, ka va han fiam sual chiang em, a duk vek mai a ni mah kha maw, a hlau khawp mai ti pui hian a ti. Ka hming sawi tawh su tia a neitupa sawnin a hming ka sawi tawh lo mai ang a doctor a sawnin doctor hnenah sawn a tlan thlat a, ke lal ngaihawm a in tih khi. A cancer lo tawp ang, a thaw veng em mai. Kan bulah khai ve tawh suh se a lo ti a, mi zu hek a ni. A ka khai awm em mai a, amah aiin ka cancer hmasa daih zawk a, ani hmanni lawka cancer ve mai mai na khatia tih tur kha ka ni lo. He kai, mission chhuak hauh suh. Mission chhuak i nih phawt chuan i rorel dan hi ka platform chu pulpit a nia, Lalpa min pek a nia. Ka testimony ah i hming hi ka sawi zel ang ka tia, mission ngam der si lo a ni khan. Tah chuan a tawpah chuan a na ta zel si a, mi mamawh ve ta tlat mai a ni. Mahse la maw Pathian hmangaihna ropui zia chu tah chuan a ni khehpuama hausak thu engkim a sawi tak ni. Mahse la khehpuam kha drugs ah a lo lut leh tih a hre miah lo, an hmanna pawh hre lo, ka hriat ve leh ka bansan a ti. Tichuan ka pup chanchin tha kan hri zel a, ka tawngtai ang a, Lal Isua thihna leh thawh lehna i tan a ni. Amah chu ka nunna turin a lo thi a, ka nun neih theihna turin a tho leh ta. Rinna nunga i ring ngam a, i inpe ngam a nih chuan ka tawngtai lai hian ka banah i rawn vuan dawn nia. A ni hlawh asin aw, Lalpan a thinlung a sawi harh ta tlat mai a, ka banah a rawn vuan a, Hallelujah! Hallelujah! Lalpa ropui rawh se tiin a tap zawih zawih a. Tichuan chatuan ram min pansan ta a ni. Min pansan hmain kan team tan hian in rawngbawlna in kal vel nan a ti a, cheng sing sarih min pe leh nghal a. Tawngtaiah chuan a hlawk ber pawl a nih dawn hi ka ti a. Ropui asin chu mi tum chuan. Kei ve kan inngaihtuah maw? Ka khemaw khaina kha vawi khat khaia kar tin sing nga leh sang nga. He Muanpuia pi hi kei aiin a la to hret a, hei sing sarih kar tin an hmang thung a. Keini evangelist mai mai tan chuan phur ri ta tling phak a ni. Pa berin a kar tin a, sing nga leh sang nga reng mai kha inthar hun awm a ni, vawi 18. Ka man hi maw a to teh mai a nia, vuak hlum phal mai mai chi pawh ka ni lo maw chu. Engati ngei sawi chhan kha en rawh le, ka sawi chhan chu hei hi a ni. Kei ngei pawh ka hlau tho alawm, amarawh chu sum leh pai ngahna hi hausakna a ni lo. Isua nuna neitute hi mi hausa ber an ni. A takin Lalpan min pe ve ta. Zana ka hara thih ka hlau em em chutih lai chuan ka nupui kan en a, a lo muhil a, Bawihtei leh Bawihte an lo muhil bawk a, ka thihsan cheu nga engtin nge ni ta ang? Bawihtei nu hmeithai i ni anga min an zah tawh lo che nga, Mate in sikul hawng pawh min an velh cheu in a pa bulah ka sawi dawn tih tur in nei dawn si lo. Lungngai takin ka awm a, keimahin ka tho ru them them a, kan nula room ka kal pel thei hram a, a rawn khuh kher a kan nula kha a har amaw ka ti hman a. Tichuan choka lamah a reh berah ka chho a, ka thing thi mai pawn ka bawk thlawp. Lalpa, i fapa hian cancer hi ka hlau lo amaw ka lo ti a, nangman min chhawk avang chu va hlau lo ka lo ni. Tunah Lalpa, i fapa hian thih hlavin ka buai ta. Ka banah min kai la Lalpa, i fapa hi min thlamuan rawh le. Mangan laia tanpui vartu hnai reng Lal Isuan mi mangang au aw hria a, ka banah min rawn kai ta. Thlamuanna min han pe mai chu van office atangin thlamuanna a lo thleng a, a hma lawka thih hlau a mangang kha maw a teuh lo la tawp. Ka hnuksa hun a lo thlenin khawngaihin min hruai ang, ka hlau lovang thihna thlan thim Lal Isuan min awmpui dawn. He cancer thin taksa hi cancer leh ngai tawh lo turin min kai tho dawn. Ka chiang em em mai a. Tichuan lehkha ka la ta, ka lo thih hlauh chuan kan nu hi tawngkam a thiam si lo a, kan nu sawi tur kan ziak mai mai tiang ka ti ta a. Ka thih huna kan nu sawi tur ka ziak ta, nuam hi ka ti em em mai a. Aa, kan bialtu upa, Upa Chhara hi tawngkam a thiam lo si a, ni lo lo a sawi palh ang ka ti a, Upa Chhara sawi tur ka ziak leh a. Tichuan, hlim em em in ka awm a. Zingah kan nu te, kan nu hi education ah a awm thung a, department lamah. Tichuan kan nu khan school min kalsan thei ta hlauh lawm lutuk. Keimah kha ka khai loh ni a nia. Tichuan telephone ka hmang nghal a, inchung te lo chhuk lawk teuh khai. Nungzat nge awm chu tunah tlangval inhnuai te ka ko chho bawk a, ka banah min kai a ti hian khawnge pu kan kal dawn furniture workshop ah min hruai ula ka pa in hrilh tur a ni lo, ka chhungte tumah in hrilh tur a ni lo hruai ta furniture workshop ah mistiri bulah le tumah hrilh lovin i hna kha dah la ka rawh Ka kuang tur siam ang ka ti ta. I nga a ti a, ka kuang tur siam ang. Tichuan ka kuang tur kan siam ta, kan phur mai mai khawp a kha mini kha ka dam tlat a ni. Thihnawm hi ka tum a, lukham te kan siam vel a tikhan uluk em em in kan siam a, kan dah tha ta. Mahse hmanni ah ka pa in ngaihpui hei I thi leh mai si lo a, a rap awm riau a ni, ka chhu chhe leh mai dawn a ti a, mahnia ka pa in a chhu chhe leh ta tunah chuan eng nge sawi chhan kha? Isuan nuna neitute hi mi hausa ber an ni. Chuvang chuan sum leh pai a boral rualin i boral rualin awmzia nei dawn lo. Kut tling lova lo hausa chu varung ama tui lo awp keu ang a ni dawn. Ka pu, theih tawpin kut tling lova hausa ki tum a ti raw. Zan khat mit chhin i tawk thei asin. I nupui hi midang a nei leh daih mai thei. Enga, ka ringhlel sa a. I thawh rim rah zawng zawng kha an chen tawh mai dawn a ni. Enga, ka lam sawi suh a, kha ka pi theih tawpin i thawk a ti raw. Marawh chu zan khat mit chhin tawk ta la, in pa hi mah in a awm reng i ring em? Teuh lo mai a, kha chuvang chuan in veng rawh Sardis. Kan va sawi rei em, Chairman in min fuih pawrh deuh a tin lo mawle. In veng la, a la laklawh deuh si a, a dawt leh hi sawi lah laklawh lo chi ang nga. I thil la neih thi lek lek chu ti nung leh rawh. Umm, naktuk zanah chuan a dawt lei sawi ta ila, i thil la neih thi lek lek hi ti nung leh rawh tih ah hian hei tawpna a awm tho alawm mawle. Sardis chu kan sawi tawng khan a la thi vek lo. He a la bang kan tih kha maw? Sermon in ente kan pawh fan vak ang aw, Leviticus bungruk a maichama mei chu a mit tur a ni lo va, a nung reng tur a ni. Zanin a rawn inkhawm zawng zawng hian Thlarau zakhamna chu kan chang vek tawh, Lal Isua nen kan inzawm tawh. Amarawh chu he Sardis pawh hi Lal Isua nen an inzawm tawh tho va. Mahsela helai maichama mei kha a nung tawh lo a, vapin a bawm khat luk tawh a. Chu chu Isua thlarau chuan Sardis, Thlarau Thianghlim i lo kawl tawh kha ka lo kal ang a, ka rawn chhem nung ang a ti lo. Nangmahin chhem nung leh rawh a ti a ni. Chuvangin zaninah hian hawh teu khai Crusade beihpui bial huap kan ti ngai a ni lo mi? Tunain Lal Isua neitu Thlarau Thianghlim paitu kan nia lawm. Kan zai atang hian a hriat tlat. Tlang chhip a khawm chu thuh ruk thei a ni lo. Kan hawi kual thin a maw? Heta kan upa te thleng hian mitthi chu an che ngai lo. Khawiah mah mitthi che che in hmu thin em? Mitthi nin hlei in hmu tawh em? Kan zai reng reng hi en ila maw? Kan Kohhran hi Lalpan mal min sawm, kan bial hi hetah kan upa te atangin Ti thei miah lo hian awm miah lo. A che lo ber pakhat pawh hian kan zai lai khan ti hian a ti ve. A va mak ve. Nu ho kan en a kha kan ti thep thep mai. Hetah nula ah pawh pali lai maiin. Kha. Minung chu che thin alawm mawle. Thlarau Thianghlim in kawl tawh kha khawnge Kelkangah te kan kal em? Mami, khawnge Kelkanga i taksa chetna kha? Khawnge? Enga? Saiha ka thlauh a. Thlarau Thianghlim in lo kawl tawh kha ka lo kal anga ka rawn chhem nung ang a ti lo. Nangmah in chhem nung leh rawh. Chuvangin hei thlarau rilṭam kan ṭhut ṭhup hi tuna i hlim lawm lamna te kha maw mi rilṭam tan Lalpan a pek che a ni lo ami? Kei chu ngawi teu kan bial hi thusawi harsa tihna ka nei asin. Khaw dangah hemi hma hian bial KTP-in khawi ngai min rawih? Khawbung bial KTP-in min ruai. KTP sang tam an thu thup. Thusawi laiin Hallelujah! Amen! Hallelujah! ti an lo ti thin asin. In ngawi thup ringawt mai a. Ka vawm dawn zawk a mawn le maw? I thil hre rawh le, mipui rilṭam an ṭhut ṭhup lai khan Lal Isua'n tihpun tur a duh alawm. Tunah pawhin i talent hmang khan Lal Isua rawn chawi mawi ta che, midangten nun an neih theihna turin. Zanin chauh hi kan sawi ang. Lehlamah chuan a daih dawn tawh si lo a hei, kan infuih lak lo a. Lamte hmuhsit chi a ni lo. Kei chu nuam ka ti zai hetah kan awm a, kan zai a nung tlat. Lamte hi maw Pathian thu awi leh awi loh tehna chu ni miah lo. Khawchhaka Pathian thu awi ber an thlan chu maw an upa pakhat an kohhran hlim vang lai takin ti hian a ti ve. Mi ho chuan oi kan upa hlim dan saw a kut zungpui a ti che ve an ti a ni. Chu chu an bial chhunga Pathian thu awih ber an thlan a ni. Amar chu nang leh kei thalai tan chuan maw Amalek ral nen an indo va, Amalek ralin Israel an hneh dawn a, Mosi ban phar rawh. Mosian ban a phar a, Amalek ral an tlan chhe ta hum hum mai a. A ban a kham lutuk a Mosia kha a la thla ruai ruai a, Amalekin an rawn hneh leh dawn a. Mipui mang angin, Mosi, i ban phar leh rawh! Ban a phar leh a, Amalek ral an tlan chhe leh ta. Mahse mihring ve tho a nia, a kham tawh sia, a la thla leh thin a, ralin an rawn hneh leh dawn a, Mosi, i ban phar rawh! A phar leh a, a la thla leh ang tih an hlau lutuk a maw, an do tawp mai ti hian a phar ngar ngar mai a, ral an tlan chhe ta a ni. Thuthlung hlui alawm ti mai thei a dik a ni le thuthlung tharah leh sual bawi atang zawng zawngin hnehna kan chan theih nan Kalvari tlangah Isua'n ban a phar a, sual leh ramhuai an tlawm leh mai a ni. Chuvangin ban phar te hi sual hnehna a nia. Ban phar chung hian zu in tum chhin teu theih miah lo hei. Thei lo hrim hrim. Trip zuk pawh tum rawh pha lo hrim hrim. Thei lo reng reng. Chuvangin ban phar te hi sual hnehna a ni. An aw mawi thangkhawk chu Beram pu ten an hria a, Lal Isua chibai buk tur an kal ang khan kan bial thalai zairi te hi Inkhawm ve ngai lo te bengah mawi takin ri se la, TV a lo ngaithla te tana an kal chakna khawp lo ni se la, chutiang tur chuan Lalpan ka lo kal anga ka ti har ang che ti lo. Thlarau Thianghlim i lo kawl tawh kha nangman chhem nung leh rawh a ti a ni. Le, kan duh tawk anga a thu kan zirte Lalpan kan vai atan malsawm rawh se. Amen.